Van Awia pawl. Sangau khuaah 1937 kangvar laiin a piang a, a pa chu Pu Ngunlinga a ni a, Sangau Kohhran dintu niin an sawi. Van Awia hian 1958 ah Matric a zo a. Sangauah Middle School zirtirtu thawh laiin PU chu private in a pass a, a hnuah Middle School leh High School ah te zirtirtu hna a thawk leh bawk a ni. Hetianga hmun hrang hranga thawh lai hian Pathian thuhrilhin a vak vel thin a, mitui tak a nih avangin miten an hlut hle thin a. Mara bial te, Burma ramri depah te, Chin Hills te leh Arakan Hills trek te pawh a fang a. Kohhran hrang hrang Baptist, UPC leh Seventh Day Church of God ah te a tel tawh hlawm a ni. Thuhril turin May 1975 khan a nupui leh fanau te leh Sangau khua chhuahsanin Mizoram hmar lam a pan a, Hnahthial leh Serchhip velah rawng a bawl a. Kum 1976 ah Aizawl vela rawng a bawl hnuin Zampui tlangdung a pan a. Heng hnuah hian Champhai lamah te, Shillong lamah te, Churachandpur lamah te, Jeribam lamah te a zin vel a. Shillong-ah Zathangvunga mi thianghlim tia sawi thin nen an inhmu a. Heng hnu hian Sangau-ah a haw leh rih a. A zin hun hi kum 1975 atanga 1977 inkar a ni a. A thuken ber chu tawpna hun a ni. Sangau rei lo deuh awm hnu chuan Mizoram hmar lamah a zin leh a, Bairabi leh Vairengte velah rawng a bawl leh a, tichuan Sangauah kir leh a, Pathiana mi pathum Trinity intawk khawm ta in an insawi. An insawi dan chuan Van Awi nupui Siamzingi chu kum 1976 vel atang khan thlarauvin a pawl tan a, hetih lai hian Van Awia chu Lal Zahabar a nih tur thu te, Zauka Siamzingi nau chu Lal Zahaba a nih tur thu te chu Vantirhkoh pahnihin an hrilh tawh a, mahse puang ngam lo va. September ni 21 1977 khan a banah, Lalpa i Pathian ka ni tih a rawn ziak ta a. Van Awi leh Zauka hming tur pawh a banah bawk a rawn inziak a, ama hming tur pawh Lal Diheli tih pawh a rawn inziak zel a. A bana inziak hi Pathian hnathawh niin an ngai a. An dinhmun theuh pawh Pathianin a dah ngei niin an pawm vek bawk a ni. Tichuan August ni thum 1980 khan Pathiana mi pathum dinhmun, Van Awi chu pa dinhmuna thu Lalzahabara a ni a, Zauka chu a fapa dinhmuna awm Lalzahaba a ni a, fapa thuneihna leh thil tih theihna nei a, Siamzingi chu Thlarau Thianghlim dinhmun chang Laldiheli an invuah ta a. A ni ziak leh chhiar thiam lo a ni nghe nghe. Lalzahabar hi 1974 ah koh chhuah a ni a. Lalzahaba chu 1975 ah koh chhuah a ni leh a. An pahnih hian Lalram thu Mizoramah kum thum leh a chanve an tlang aupui a. Hemi chhung hi dinhmun chang tura inbuatsaihna an ngai a. Heng hnu ni 27 September 1978 ah Lalram khawpui Champhai an nei a. Lal in sak thu an rel a ni. 1979 khan Sangauah lal in pahnih an sa ta a, pa in chu a var, fapa in chu a hringin an sa a, hetah hian kum khat an cheng a ni. Thaltlangah an insawn a, chu chu khawpui mawi an vuah a. Hemi hmun hi kum 1980 tir atangin Tripura leh Mizoram hmun hrang hrang atangin an pan ta nual a. An tam lai berin mi zakua atanga sangkhat vel an cheng a ni. An zirtir danah chuan Pa chu siamtu, Fapa chu tlantu leh roreltu, Thlarau Thianghlim chu hruaitu, hringtu leh thlamuantu ni a. Tin, bana ziak lang pawh a chawl tawh a. An chena pawh pun lam aiin kiam lam an pan a. An thahnem tawh lo viau a sawi a ni. Khuangtuah pawl, A dintu Khuangtuah, Khuangtuah Thanga hi kum 1991 khan Sialsukah a piang a. A pa chu thlah lova a ni a, unau pariat zinga upa ber dawttu a ni a. A puitlin chuan fit nga leh inchili, pa hmeltha leh ngo, chak angreng tak a ni a. Pa fiamthu thiam leh nelawm, rual pawl thiam tak, titi hria, kawm nuam tak, Khawtlang tana mi tangkai, zu hmunah pawh khuangpuam hman thin, thenrual zingah pawh hotu chan chang thei zel, Kohhrana awm laia thuhril thin a ni a. Nula mi tak nia sawi a ni bawk. Kum sangha zakua sawmpahniha a bawr runah kal a. Indopui pakhatnaah khan France ramah kal bawk. Lehkha a zir lohna a ziak leh chhiar chu a thiam viau mai. Lam chhipah a pem a, hmawngkawnah a pem lut leh bawk a ni. Harhna tum lina sangha zakua 35 thleng kha a chang ve a, a phawk chhah hle a, zu hmun hlimna a kalsan nghal a, mihlim khawfang zingah telin a zin ve thin a. Hetia zinnaah hian mel thum Aizawl chhim lam dai an kal laiin inlarna hmuhin a insawi a, aw dawng bawkin a insawi. A thiante hnenah chuan, Ka chan chu furhlo thlawhpui chi a ni ta lo, a ti thlawt mai ni. A hlimna chu a kalsan pui zel a. Kum sangha zakua 39 khan Khurbing an tih ah a tlu lut a. A kur ve ta nghawng nghawng mai a. A thil chin leh zirtirna te dik lo a an hriat avangin kum sangha zakua 42 khan Kohhran atangin an hnawt chhuak a. A rual hian Sunday sikul zirtirtu pariat lai an bang tel. Kohhran atanga hnawhchhuah a nih tak avang chuan Pawl thar a din ta a. Lalpa Kohhran thar an vuah a. Mite erawh chuan Khuangtuah pawl an ti thung a, a lar hle zawk nghe nghe a ni. Khuangtuah hi hlimna avangin lung in vawi hnih a tang a. Sangha zakua 42 ah thla thum, Sangha zakua 43 ah phei chuan thla kua lai a tang a ni. Lung in atanga chhuah hnu hian rei tak a lo nghei tawh, zu a in tan leh a. Heta tang hian an pawlah zu an la lut ta niin an sawi. Mi a hip theihna ber te chu ama mize tha leh a bula awm hahdam thlak tak, a pianphung pawhin mi lem thei tak a nihna te, a thu zirtir, thlarau mite zalenna hun tur ram thar te niin an sawi. A thu zirtir ral atanga lo hria, a hmuna vaw dawng sawng thin te chuan chutiang ngawt chu an tawng khawp ta lo va. Sangha zakua 50 atang chuan an pem chilh ta law law hlawm a. Bak tawk leh thingthel khua ten an pem chilh hmasa a. North Chaltlang leh Kelsik khua te pem lut an tam ber a. Lungdai leh Sihphir khua te pawh an lut a. Sihphir phei chu an lal khaw zahnghina hovin an lut nghe nghe a ni. Mawngkuan khua chuan an pun phah hle bawk niin an sawi. Zai leh lam an uar nasa a. An chanchin mi sawi ber chu inngaih lama an zalenna thu a ni a. Hlan phuah tam em em a, ram thar ngaihna hla deuh vek a ni a. Han ziak sel mai chi ni lo a, anmahni pawhin an vawng reng thei bikna hek lo. An hla thenkhat te chu Zion thuthlungpui a hnun kan vuan, Biahthu kan thlung ramhlun bawngte palai nen, Eden thar luah tur chu keimahni, Chera leh BD a chhing ngei dawn. Van hnuai sel vel Mission runpui a hnawng hnu, Zion tlang champion a chang ngei dawn tih leh a dang tam tak a awm. An pawlte hian khuangtuah hi an ngaisang em em a, thuthlung hnun an ti hial a ni. Pathian mi ruat dik tak niin an ring bawk. Amah beiseina lian tak an ngah lai leh a vanglai ngat phei chuan thi thei lo tur hial an ngaih thin chu March ni 30, sangha zakua 55 khan a thi ta a, mak an ti hle hlawm a ni. Tichuan a pawl te chuan a thih ni chu Chapchar Kut, Good Friday, ni angin an hmang ziah thin a ni. A fapa Chana, Challian Chana chuan a dinhmun chu a luah ta bawk a ni.